sign he video mi lo thlir saktu te zong zong in chung alom thu ko soya chuti rol chon he video hi min lo like saka min lo comment saka min lo share saktu rin ken yen ngal bok ni sela chu mai pa ka he channel hi min lo subscribe saka a notification te po kha min lo on saktu rin ken yen ni sela chon hei tai kan mong hian tun tu ma hian mani avatar manga ai text message sa mo WhatsApp status vela mo all sam taka mandan kha kan sui do ni an thian no pakatin ka WhatsApp status alo ena e noi lam pathum ang ho hi ron muta tin an heng ti alo muta ke ma kha anga ti ve thau buk si a chulai chuan ni alo du ve ta chu chu ti dan kan sui do na tu na hian chuan ke install sa to le ka setup sa to wangin khalai song song chu ko ron sui do lawa masa in Bitmoji di Play Store akan zongo hai alo oma your personal emoji din ta ke chuan ke ma hi ka profile tur ka setup sa to wang le ke ma avatar tur ka siam to wangin hei lo lang hal dul mai ta ni chuan ta hian kan du to kin kan siam manga ke ma ni avatar tur ka ke ma ni ang thei kan thri ang khan kan siam manga chuan chumi chu kan siam zowa Play Store kan lut le a Play Store khan Gboard hina ol samta hi mi hmang tur hi chuan Gboard hina ol sam khop maya masala install sa mai the install sa lo mai the boka chulai chuan Gboard install kha install nga install zo ni open na tur om si lo ta train kan test e mai don nia Gboard hi tu na kaman lai Gboard ani ta lai an hoi lampang lai na smiley icon le makhu smiley icon le kom om lem khu in long press anga long press khan settings a lu thei da settings an lu khan moro kha chu tum dang kan ti jok don nia rei don ta chuan katinga kan setup zo to ka chuan Gboard kan install book chuan Gboard kan activate ve ka kan setup Gboard kha kan current keyboard tur kan than to chuan tunami Gboard ne ta khulai khu kan zum heta chuan alai khun smiley icon ro om le ta smiley khan kan tik le ta chuan smiley kan lu khan ta hin du don ani na ta ka chuan anoi lampang abc ne clipboard lem om ta chuan smiley lem a hi tu na kan am na lai tak chu ni ta ku noi pol bi khu chuan bitmoji ho kan du chuan hei pia chi a kha smiley don chi a mi khu kan ti ta chuan bitmoji a po khan nei category khan om ve ta a birthday ania food emoji wish you compliments ti khan he pui chi ran ran om zel ta category khaten tam de om zel ta chuan chulai kan sui te le ram du chu status kan man don hian status kan mang du ni chuan text a hian kan du ta ma se text chu ta lo khan emoji bo ka kan metanga chuan emoji kan me chu khan heta hian a lu da ni pon bitmoji in kan lut me mai ta chuan ke ma bi kai chuan sarsika deactivate wangin ai search thei lo ta deactivate a settings a bit Gboard settings a khan in keyboard ni chu Google keyboard settings a khan search in deactivate to ni chun e tai tang po hina zon zong zong thei ta se ke chun e tai tang zon me hin ol sam jok ka te search vel ka pe boi lo ta tia a category tanga du than zong zong khan ol sam thau ti vai ka mang ta etenan touch ti dei lo mang du don tai la anom lo me la me tai mi muthi amulai lem khut anom hmel zo ka khu kan ti chin ta ti khan ani ta chuan hei ka sen ani chuan ka status a kal ngal mai don ta ani chuan mani avatar nge khan mani emoji self emoji kha kan nei thei to don ti na ni chu mi hmang chuan mi kan reply zong zong thei ta status a bo kan du na kan mun mil de pon kan hmang zong zong thei ta ol sam em a hi a hre ten in lo man tang kai ve tan le in setup thiam na ta gan ti zong zong a amar chu ti rol chuan bitmoji hi kema profile ka lo setup sa to wang le Gboard ka lo install sa to wang khan kami pi kha a manual kan lon ti tel lo ta chulai chuan khalai bi ka chuma ani kan lo nga ma ser ati dan phung ka thre to ka chun har sa to lo tur anga ila a tho ome chuan khong etakin he channel min lo subscribe sakin
notification button kha min lo on sakanga he video hi min lo like sakin min lo comment sakula khongai takin min lo share pui ve don ya kalom to ke